naupang lu lian tak an hmu kumsom hni vel kalta khan Hong Kong dam thoin pakhata khian no sen lu lian tak mai a chartu nurse te point makanti khopalu lian chu aron pianga heya piana hospital hi anti top to ni alu chau ni lovin amit meng shim shim po chona bulvel mi te chu ati hlawa hetiang thil thlen nuwa hian hospital po chu khar anita ni tun hnai maya po khan he hospital bulami pano pang hobin bol an pet lai chuan an bol pe chu himkara chuna lumlu ta no pang chuan wachar tumin awapan lai chuan lim thladang lam takamuta no pang chuan alulian takle ami drop omzet mai chu makideu chura thi reng maya soitur po shelo ayan reng lai chuan chu tharau po chu boruaka chuna tham ral ve le dadai mai ni chumizana thau chuan pakhat chulai hospital konga chuan shortcut zoka wangin aron kalmeka akal lai chuan note thom ninge mai chu hria a hoile ta chuta chuan note maksak tak mai chu awa mutani chu note la chuan chunu lam churan hoya anu aron ti tamai ni chu chunu chuna hlau hlea amalama chon chak takina tlana chu note la chu achap ring sau sau le ngal chung lai vel khok rum chuna ron trap le ta ngala konga ba chua chon taxi cho phar ngala a thei anga chakatlan tur chuan atia nunglama pa hoile chuan chuno te chuan aron zui le ta ngal chunu chon driver chu amu velo te chu zota aw te chu a khor dur to mai driver po chu a hoile ta chuno te maksak zet mai chu awa mu ve ta motor chu chaktaka khalin antumram chu anwa thleng ve thei ta ni kafa te thil mu kha ram huayem ni thil pa ngai lo deuh hi ka tong ve nual towa march thla kumsang ni pakua kapa in boral san ma ka ni la umania kafa te pahni chu in hnoi lama anbeng chendeu wangin motorin ka hruai thla heti lai hian an ni hi kumhni mi le kumthum mi chau an la nia engma hre thiam rual an la ni lawani hanti muchu katum viau nain annuina satual tual maya tingai na ka hrelo chuan kanui pui ve taringot mai chutianga kanui holai chuan ka fapa pakhat jok chuan anu imu ve theyami aron ti tamai ni chu boite tu mo tin kan zot le ta an pahni chuan popo khamole an tirwal ta thot maya inchung le bangvela te lon kuala ain siam chevela anui zathlak lutuk anti tamai ni chu ka hoi kual vela engma ka mu ve der silo thil pakhat ka hre chuaka kapa hian kafa te ain fiam pui lai hian ain siam chiat khum vak thina chu anui pui ta vel ni te chuan ka hreta ni kha thil thlen hnuwa khan ni khat chu orong ka bola kafa te pahni chu an tois ne nan fiama relo te hnuwa chuan ka fapa pakhat jok chu aron kala frichami thei tui chola chuak chu ka moring ani engma soilo chuan ka enjui renga ka fapa chuan ka parum pan chuan akal phei zela ke chuan zui phein ka fapa chu thilom zia ka zota ani chuan anu popo kha tuin ha lutuka intur karon lak saka ka pek vele bode ati tamai ni chu khami nu tang khan ka fa te po chuan popo anti chu an mutangai mi lowa an pani khan midangin kan mu theilo kha an mu thei tla thin mai kha amak ka ti chu ni thilmak tak chu ni in ka hreve ni Malaysia thingtlang kho pakhata chuan ramngoi na hual vel chu ka chuan hafisa pamon mangve tak chu chenga zana phei chuan an khuwa chu ran nung le riksha vel chuna hual vela zan khat chu tlai to taka chuna hafisa chu sanga manna tangna ron home ka zan dangang bokin ran nung chu an sham le ta nau mai thala chu chhum cha takara chuan ngai no beilo che chuna engru maya hafisa po chu ain lampan chuan akal zela akal mek lai chuna ma thingbula chuan tuemo loading reng chuwa muwa anen chian chuan a hriat nu ni tlat hian a hria alung phu te chu a chol dup ni hian a hrebok chunu chu a hriat chian tak mai tun hnai mai boral ta city ninge in a hria
city hi thakalta maya boralta khania nula felle mi tena angai na tron de mai nia ma se amboral nuwa chonen kim chu adanglam zota ni then kha chuna boral dana chuan alom vak lawanga engemo midang hriat tir du anei ninan nga ya Hafiza chuan okhur dur dur chung chuan city chuan kowa nangmai ni tero antia city chuaron hoile ta amel chuan ngai no jo beilo tak zet to ni korwar hak phelep lep khop chuan thli chuan ron chema asam sei tak chu anung lama chuan uai nuang mai boka anin en reng lai chuan city chuan Hafiz chu aron auta thut mai le ao ngai no beilo zet mai chu zan rei to taka adong song tu ni chu angom lo viau ta veang Hafiz chuan kalkangai towa anti khor dur dur maya Hafiz chuan thon thu chawa alo hria thin nula pakhat tharau achunga thil thlenga wanglung oilo wanga inla thin te kha a hre chuaka city po chu tiang chi chu ni na hriani Hafiz chuan heta hian enge itia ati khur dur dur maya city chuan kathiam lowani atia diktak chuan city orol chu hriat anuam lo ve khopang le city chuan thudi kalan chuama chuan ka chol hadam theilowani anti to maya Hafiz chuan kala katang hian engei du anti khor dur dur maya city chuan thudi kalan theinan min pui ramang che hatilea Hafiz chuan nialngam heklo le ading ngoi reng maya city po chu kalbo ve ta Khamizana Trang Khan Hafiz po chuan city thi dan choru kin a chui zuya khomi puite poin hredar zau zelin an khua thil thleng mek chu makan tinge mai atopa chuan city thi dan dik tak chu an hriat chua thei pha ta ni nula tharau Oksu station hi Seoul Khopuya rail station pakhatania he hmuna hian thilpa ngai lo deuh hi thleng nual to ni nan soi ni khat chu tlai to taka hian zirlai pakhat hian rail chu ma chu na nga ka chutianga thutlai chuna lampan hian meiche pakhat hi aron lam phei dur mai chu wa muthut maya zirlai chu makti deuh chuna en renga zuarui ni mai tura ngai ni zirlai chuan a phone phorin chunu omdan pa ngai lo deuh mai chu thalak saka internet lama chuna posa video po chu viral chakngi mai mi te chuan an muduin thalak dang te po an ron dil zela thalak sakle tumlai chuan chunu po chuna ron hnai zela omdan chu makati tak zet to ni chu mai chia makzet mai jena omdan chu thlak thutin alu chuan bang chu ataw ta chor mai le achala tang chuan thisen te chu ran chuak zur maya zela chuan video chu post le ngal boka athil post lo mudu te chuan kalson wat turin an ron ril bok ram huai ni ring po anom nuk to mai then khat chuan ako chunga khan ram huai lu ta ni kha an ron ti bok chu tiang ani mek lai chuan chu mi maksak mai chu bo ta dai mai ni chu zirlai po chuan a hlau hle maya a khor na sata mai online a post ron comment po chu chang hlei thei to lowa atuka chuan chanchin thar thin thong deuh mai reta chu station bul maya chuan nula le tlangwal rongan charta ni chu mi te chuan in ngai zong in ti hlum ni mai turan ngaya ma se police ten an han chui zaw chuan an ni pahni chuan in lai chi na engma an nei box si lo Oksu station a thil thleng chu adar zau zela a hria piang chuan an hlau em maya chu hmuna thil thleng wang chuan Oksu station chuan tree a hlo pha le zuala mani chawa omngam phei chu anom ngai ta meu lowani tharau car number 42 kumsang khazakwa sumruk pathum me ninga khan motor in tlan siana ro pui tak mai Japanese Grand Prix chu Japan rama Nagaya muna Suzuki circuit ta ne nia he motor racing a hian Masao Asano chu chakber turamirin berania Austin Haley car war khala a number chu 42 ni he number khera thlang hian mipui makti hloem em thung a chan chu he number hi Japan ho chuan pumpel thra mandu thina Arabic numeral 42 hi sini ti ania Japanese strong singonen in zona nei ninan shria
aum zia chu thi tur ti na ni asa noi ro chuan pui thu na hi angai ho hle maya number 42 po hi engte waka ngai lowa in ti siang na pon tranta voi somni panga tlan kual tu thania rin lo kang nge in kual khatna chuna sano chuan ma chu ashwai ta zar zar mai dar kar khata melza som thum zeta chakina tlan par maya ma se kual khatna tok lama chuna chasual ta koroma tlan lutin official hawan wa thlen chuan alo thi fel der to hetianga che chula wang hian Japan rama karin tlan siakna thunei tu ber chuan karin tlan siakna renga driver te number 42 an man chu akhap ta bor maya sangha jako somruk palia chuan in tlan siakna bo sai le ni ta an tlan na mun po kumma salama an tlan na tho Suzuki Circuit ania in tlan siakna endik tu te chuan kar tlana piang chu an number chu an lo lam ri lo zela ziaka chin chia tuin alo chin chia thlap zel boka ma se ngai tu na dang mang man ta lo chu eng number nge lo tlana enge an lo chin chia po an lo chik lem lowa karin tlan siak zo record anen me chuan ka number 42 hian voi somni panga tlan kual tura voi riat ngot mai endik tu te chu aron tlan pel ve reng ti chu an mu chuak thatlat maya engwanga ka number 42 chu lo lang ve ringut nge ti chu an riat lo mai ba ka driver hole an kar an han chek chuan tuma number 42 chu an mang mi lo bok voi ni khat lo ti sual pal ane niang ti don se voi riat mai ron tlan tlangin an chin chia thlap box si ani sangha jako somruk pathum kuma in tlan siaka accident athita asano khan accident santak atlan zo lo kha aron tlan chhun zomani mayangem ti chu mirin dan ani taring mai ni milim mituitla khobela hian thilmak tam taka oma tam tak te hi chu a chan riat lo wanga makten nia TV mobile phone te po hi thilmak ani ome chutiang thilmak kan la mungai lo le kan la riat ngai lo wanga makhi chu thudanga da taila khobel pian phungina kentel ve rim thilmak hi om ve le boka tin chung ba ka chuan khobel pian phung ba ka thilmak danglam paranormal antiang chi le supernatural santiang chi hi om ve le boka hengang chi thilmak hi chu alo om dan le alo om na chan hi an soi fia thei tak thin lowa chung thilmak thleng thin jinga chuan marilim le isualim te anlem ziak te thisen chuaka an mituite tla thin hi amak pol tak chu ni ome chuti line van tlang bum nana lo siam chop du tok la an bo lowa sangha jako somriat pariat kuma khan a b of pusele santi France ram orlian sami isua crossa an khen be lai lim chu amit tuet la chiam maya chumi hnu loka chunan khuwa chu kang mai na ti cheta vek mai ni mitam tak chuan chu milim mituit la chu chiat na ron thleng tur ri lok nan nga ya sangha jakwa songa pathum thala ya khan sirakusa sicilian upa inei thar lim chuan in nei thil pe ka mari lim hian donga ogas ni somni pakwa chuan anu rai puardam lo chu mari lim ma chuna thing thia atong trai line chu milim mita tang cham mit tuiron luang thata ni chunu dam lo chu chople chilina ron dam tanga la he milima tanga mit tuiron tla hian nili chung la ya o nge ngeya police tile kaushan lammi mi poimo tak takin an mo ve nge ngeya December tha kaushan lam chuan he thil hi athleng nge ni ti an pompui nan buanga ti chuan mari lim chu tu na chuan atana siambik Our Lady of the Tears chapela anda doni he milima tanga mit tuiron chuak hi engwang ron omnge ti hi tun thleng hian an la hre thei lawani he tiang thil thleng hi Catholic kaushan chunga hina tam hle maya sangkha jakwa somsari pathuma khan akita Japana marilim pakha chu mita tangin thisen ron chuak chiam maya tin he milim hi athan dep thina thilrim tui tak rose parle lili par rimaron nam chuak boka he tiang hian voi za pakhat zeta toni sangkha jakwa somriat pakhata khan ato ve ta chau bok he ta tanga kumli nuwa hian Korea rama naju khuwa marilima tangcham mit tuiron chuak ve le a heng milim te hi anei tu te le damlo na takan ni zela chuwang mi then khat ngai dana chuan
marin an mani laina na chuan chung milim atang chuna ron lan tiran an ring bera hetianga milim trap hi mi ngai ven hlo tak mai ni awangin mi then khat chuan poisa siam nan le in ti lar nan alim eng tin tinemo an siam chawve thina sangkha zakwa somruk pasaria po khan London ami tong trai dam theilar tak mai pakhat Alfred Bolton a chuan chutiang milim thisen chuak theian nei chu ama siam chop achunga sahringa dani ti apuanga he milim atang thisen chuak a siam chop hi mitam tak chuan an dampui nge nge ni sangkha zakwa somret paruka khan US physicist Son Carlson a chuan hetiang milim mitui tla hi asiam chop vea sangkha zakwa somret pasaria American Committee for the Scientific Study of Religion ACSSR hawin anin mu khom na po Mona Lisa lemziak mitui tla theyama siam chop en tiar nge ngea ma se siam danero apuang chuak du talawani hetianga milim mitui tla le thisen chuak hi tam tak chu siam chop om thina then khatte chu boruak nong velina siam angai sang tu ten amitui anga anmu chawvel mai tir po om thin ma se then khat chu mithiam tena anen diknial poa achanan riat theilo hi om ve mek bok zelani Johann Wolfgang von Goethe thil makton Johann Wolfgang von Goethe hi aming hoi khatal la sengai mi loban pharau tila phartok chu inom le ngeyom sia literature khovel dai jaw ve pa ngai chuan aming hi shelo kanom kher om love German literature khovela chun ro pui ber hiala soini thina ama hi poet novelist playwright natural philosopher diplomat civil servant te hani du amaya mi pakhat tak chuni ve rim bokani lekha bu ro tling tak tam takaziak boka chungjingami force ti phei chu zirlai buwa te po kanzerve to thina god hi literature lama achan chin chu soidonila soidura tam khop mai ma se chu milam chu tunruma hi chuan karon soidumani lowa tunruma ron soi katum zong tak chu adam chung huna thilton mak tak mai te khania October sangkha jasari somruk panga khan kumsom paruk mi le kalani line ko chu Frankfurt atangin Leipzig lampanin sakor tulai lirin azina konglaka chuan lungkwari pakhat an kaltlang lai chuan chunglai hmuna chuan monom chona inro pui deuh mai lai teng chi sang moi deuh mai mitiwai thei khop hiala eng chung chu aba mutatlat maya henglai hmuna hian ataka chuan lungmun bak eng ma silo ti chuan chuwa thil mu chu ama poina mitwai mai ni ring vea ma se athu chin chiana buwa chuan athil mu chu chipchia takina ziak ta thowa kumza ni chuang liam le me chuan chulai hmuna chuan ampithia ta ro pui de mai chu alo ve tareng mai ni he athil mu in la na nga a mu nge nianga engi mo takhun lo la turami chu a mu thei turin engtin tinemo aron omjok ti chu thil hria thiam har tak chu ni ve rengani tlai khat chu sangkha jasari somsari kuma khan athian pa krutanen chuan ruasur lai hian weimar khokonga chuan kalduna chutiangan pahni chawan kaldun lai chuan gota chuan Frederick heta hian weimara hian ironjin en ni engetinge dressing gown nen nightcap nen bedroom slipper tenen ruasur lai le ngalin kongpuya te kala ati chuak ta thut maya athian pa la chuan engma chu a hmu ve mang box silowa gota te inan wa thlen chuna thian pa Frederick a chuan zin pain gota choron tlo hi lo nia ruaina nan hu wangna thian pa gota dressing gown le lukhum le bedroom slipper vel chu aloin thla khulai takania an meilum bula chon lo mu thloin amanga chon gota chu konglai kallai chu muturin alo kala chu amanga chuan gota konga akallai athian pa riat lai alo soi chua chu anena chon lo soya amanga chon alo mutlat mai ni chu sangkha jasari somret pathuma khan jan khat chu gota hian amumanga lirnging na sa tak mai lo muwa he amumang he chung tele athian te hne na an soi chuan an lo nui na samaya ma se ka ni nu vela chuan amumanga he lirnginga mulai vel takhian Italy chim lampanga lirna sa tak lo nginga ni ti an hrele ta ni gota hian autobiography azia chuan sangkha jasari somsari pakhata khan
Josenhem khopana sakor chunga chuan lain ama angchi mai kot vut buak rong rangka chaka chei moi ha hi to ka god hian heti lai hian abial nu ngai em Frederica Brioni kalsanin natula wangin he kho hi panlai me kania aril ru po annualin alung po leng ema ma se he thil ama angchi mu tang hin aril ru po anwamin atha te chu amuang hoi maya magde mai chu kumriat nuwa chuama angchi in cheina ha amu anga in chei chuan abial nu chu muturin le nupui nei turin chu konga vek chuna kir le tatlat maya gota hian hetiang thilmak tak tak psychic experience an tiang chi hi voi tam takalo neya henga thil ton te hian anna thona konga le athu ziana konga po ngong na sa takaneya hetiang thila ton hian akai hroina sa ema amana soidan takin athil ti engki mai hian tuemo ama ronsil ruwa thil ti tur le thuziak tur te ron kai hroi tu hi aum reng thin niin asoyani